Tlangval channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule ton chum video chuan Chinese movie mu nom le dangdai tak mai Catman ti hi toikim taka thira ngai thla kho zoi na hun ilo nei liang umyang he movie dangdai zeta hian tlangwal pakhat chelo le fingzet chuti laia magic spell wanga ZAWHTE chang theile ril runa thoidam theina makdanglam tak nei buk chanchin kan thlir ho don ani nula lu zole mani to ka in tawdel ve tak ZAWHTE application siam chuak tu nu ne na cheng dunin ani hian ZAWHTE miauri mishing chonga translate thei application dangdai zet su siam chuakin athona company a po hian atlak hlum pha hle ngi ani engtin nge an om zui zel tak shaturin video top thlengin minlo thlir sak ngei donya ahma sabera chuan tlangwal en reng po a ala upalawani ti shatak chuti laia professor nilwa to liang kuat chuan college seminar presentation bengwar thak tak pe in a research changa a mu chwa ZAWHTE emotions le nung chang sha thei dan vel te chu soyin ZAWHTE chung chang she chung chuang tak le thudik bak soiwe ngai lo mithil she tak ani awang hian a thu soi chu mi puilam po in an lem duak china a in lan na to phota chuan ZAWHTE chung changa an thil sha duang ang te chu zotin journalist lampo an man lel chin viawani hemini po hian reporter pakhat chuan mishing chonga ZAWHTE miau se theina application lar tak cat translator app anti mai lar zet chu engtiangin nge amu ve ti zotin ani la chuan engma ani lo bolhlo bo ma pai wang chi om zenei lovani khati in a chang zui mak maile athu soi chuan chu hmuna kal khom te po chu barak hai hle in mitam tak phei chu cat translator app siam tu te company ko ta chuan pung khom ngalin thil om zenei lo anzor chhuawang chuan an thin rim tlang tak zet bokani a chan chu application chu a man tlak lawani chuan an ZAWHTE biak nan te alo mang mitam tak te chuan nilo lovin an ZAWHTE tong chu an lo interpret chin don ni in alang tatlat bokani heiwang hian application siam to company a thok te po chu an ril ru ha in an mang ang tlang nge maile application chu ti top mai nge cha ang chazo ka thom chati te chu rel tlangin an meeting zui ngala application siam tu ber wang jiawani chu amo zong phurtirin thil thenga chuan an burbun vek bokani an how to pa ber phei chuan jiawani chu ban ngal mak adu hial mai ma se thopui pa pakhat chuan jiawani thlawang chu lo hawin chance pele sham turin an how to pa chu alo ngin saka heiwang hian an how to pa po in jiawani chu app thom thatnan thlakhat chung hun pe in a ban le talawani meeting a zo nu chuan jiawani po in application siam chu check velin ZAWHTE sang te chu an miau tir chin vela diklo lai om chu zon chu atum ve na sa hle na a siam chat mai dan la chu a chat box silo wangin amang ang rutak zet bokani a thopui pa chuan an company le ama nge po abuai chan chu scientific research conference a professor liang kuat soiwang ani thu soin article te chu entira ZAWHTE nung chang le an zia shat konga mi chung chuang tak ani thu te chu soibokin ani hi mu dan ngai to ala application siam thatna na data poimo sang te po apit heyang che chu ti in thuron ape zui bokani jiawani la chuan liang kuwa chu mu a she tak zet mai ma se hun anei tlem to box si wang chuan atuk lama chuan muturin akal tange nge soito angin jiawanin liang kuwa mu adu chan ber chu a cat translator app in siam chatpui tir adu wang ni in scientific taka ZAWHTE chung chang le an emotions engkim shewek hiala an soichin liang kuwa chuan chataka apuitlin pui thei abe sei hle bokani ma se liang kuwa erot chuan a mu ve du tlat lo thunga tlan chiat san dan phe chu azong char chin chuti lain akal na apianga
ziawani chuan a zui ve taxi awangin zana restaurant in mu chu arem ti ve ta shamani chutia mai chhana chiang taka anin mu nuwa chuan high school an Khawlaia in classmate chen an ni ti te chu in che chuak tai kho nu le si in khati hun lai phei kha chuan liang kuwa chuan ziawani chu arukin adu thei ema ma se soi chuak tur eroin a huai sen tok ngai lo thungani chutia chian bak pialam de uve ve in koma hlim taka an dun chin lai chuan ni khat chu liang kuwa chu engma soilovin US lama akal ta dai mai chuta chin chu in mu in anin bezui tamya lo bokani ziawani chuan ake translator epa a har sat na to dan te chu shilin liang kwa pui na chu angen zuya liang kwa la chuan kha ep khan engma omzia anei lo ti in chulam chung chang chu asoi thui pe vak lawani ti sha takmain a thauzui takmak mai kara khalai liang kwa chuan hun kal to high school an Khawlaia ZAWHTE greyin ase ni chungai toilet le in khamini khan ziawani chu naupang chen khatte chuan ti buain a chan nalama liang kwa chuan ZAWHTE se a hlo pha ta khani a ma se maktak main khamini chang khan liang kuwa chu ZAWHTE ya chang thei ta tlatin ZAWHTE pathian chuan chung tiang chuan kum ko chung om don thu shilin chu mi chunga mishing nen mangai na khura an luk lo lo chuan mishing pa nga ya achang le anga ma se mishing nena anin mangai man ani ero chuan adam chung zongin ZAWHTE mishinga achang hlen don ni in ashil bokani heiwang hian aruka ziawani du tu liang kuwa chuan mangai nalia zuan lu hun an neyang ti ahlawa wangle achunga an chethleng ti topnan ziawani chu ain thiar filim san angai ta ani chutiang vel ngai toilet liang ku chuan a motor Khawlaia chuan aril ru pek lo pha devin ahma a car in park chu asuta bur maile abul vela omte chu rontlan khom ngalma se car chunga chuan mishing chuang tu man muta haulo a chan chu liang ku chu ZAWHTE war duom taka alo inti chandai to wangani ziawani chuan kongsira ZAWHTE wara changta liang ku chu mu in apum ngala hliamanei na sa boxi nen achaw boxi chu ZAWHTE pa ngai muti a leinatin random do ina chuan akal pui ta ngal bokani chu mi nu chuan aina hon le in anei tu om mai an om mel lo emawang chuan nei dai atum bokani ZAWHTE ya in ti changri liang kuwa chu adu om emawangin ziawani po in angai na in adu ngal maya Get Adoption Center lama kalpui po chu hal derlovin atona chuan aluang liam ngal ringot bokani hun masalama ziawani le liang kuwa in kom chin lai huna sin churon le in khati hun lai khan liang kuwa chau ni lo ziawani po in liang kuwa chu aruka laudu ve thawin soi chuak dot si lovin an lo in du ru ve tin ani chian anga in komin anin zui dau cho china music te ngai thai in anin milviau chin bokani sin chu tun huna ron le in zan khat chu ziawani tui taka amuthi lain ZAWHTE liang kuwa chu mishing pa nga ya in ti changin ziawani ke translator app boy puila te chu lo thu chil ve in achunga afel na awang chuan a har sat na a pui ve ngei chu tum ve ta bokin atuk lama chuan ziawani po chu mu in pui arem ti to thu te chu ashil ve ta bokani company a ziawani thopui Jeff le Molly tela chuan ziawani application siam chu ruk sak tuma plan siam dunin an company elpui berte hna shal mak chu tum bokin an shal na poisa tam tham zet manga Japan lama in ben beldai chu an tum bokani heiwang hian Jeff apo in ziawani chu fui phor sawin a app siam mek chu chale changtlung zok man tak tak zet to a siam chuak thwai turin anor na sachin le ani atuk lama po ziawani chu chhelo le idom taka in chein liang ko ina chuan avakalta hetianga ati chan po hi liang ko chuan aril ru thakin
apui le du lo palang ti a hlau wang ni in apui du ngei theina na chhelo le it om mel tak anga in lan vel chu atum ber ani bukani ZAWHTE lalpa got ketin liang kuwan ngai zong anei nge nei lo ti endika vilkar tura arwat mishing ZAWHTE a in ti chang ve thei tho kaw gawa chu liang ko ina chuan lo om ve in ani po chuan jawani chu chhelo ati ve kher mai anni na chuan an chepiriat azo ma a mangai na in lai chin na ti vela tluk lu thiang ri lo anni awangin tun huna po hian an mi patna chu a chuak ve ni chuan ZAWHTE a an chang chop chil le mai dona jiawani la chu a in lak it om thiam em awanga ZAWHTE a chan thu thlau liang ko le kaw kawa te chu man mo takin in chung lama an tan chho ngal ruman lu rual chuan ZAWHTE ya changdun ngalin liang ko la chuan a mei chedu lai mu nom ti taka alo thlir ve awangin kaw kawa chu a hauzom ngal zat ZAWHTE tong chuan in hau dun ngalin an miaw na samaya hei wang hian in hnuai lama changa an thom sia jiawani po in chung lama chuan ron chho ve in chu chuan liang ko te chu atimang ang le boxi ani mase an mi patna chuak chu are fel ve ve to awangin jiawanin kongka aron hon ma che chuan anung chon zongin an lo lam man ot to mase radio a hla in play chu tun ma a liang ko le jiawani te ngai thak dun chin nge kha ani awangin jiawani chuan liang ko chuan alo du ve chin nge ani chu ringin adu le du lo chu azota ma se liang ko chuan dot soin adu lo thua shil dai atak taka ero jiawani chu adu mai po ni lovin ala mangai reng zoka ma se chunga an chethleng chu are theinan le mishing pa ngai ani le theinan tu mei chianen ma in lei chin na ala om thei tlat silawani abei selo deuh chana adon wanga rilruna jiawani po in trap chungin a in chwa san ngal zana la chuan jiawani chuan a ZAWHTE war chu in chunga a mozauta re lo maile in chung chu dap kwal ngialin amang ang tak zet bok amang ang lutuk chuan atuk lama liang ko chu wa mu in a ZAWHTE bo chu zonpui turin angen taringot mai a ZAWHTE zon lai chu ama ani awangin liang ko po in nem vak dan shelo le in alo ki le wat mayang ati ta vel ringot ani ZAWHTE war a mo lo wanga jiawani lungai le shiom ti mel chu alainat ema wangin atuk lama chuan liang ko chu ZAWHTE war boka in ti changle in jiawani ina chuan avakal le ta a amodre nuwa chuan mishinga bok in ti changle in a in thiar film san le ta ani liang ko po in jiawani chu aket translator application siam konga chuan nasataka puibom chanin research te chu nei puin app ti changlun nan data po apena sa chin hle tunma ang mai khan in pole to hle bokin an hlim don chin le a ma se tunma ang bok khan anin kara indu na le in mangai na piang ero soi chuak lovin an la zep dun ve thungani atopa phei chuan liang kwa puina in jiawani chuan get translator application chu chale rin tlak tak man tlak ngei tur chuan puitlin theita in liang kwa chuan application flash drive chu atuk lama company submit turin jiawani kota chuan apezuita ani mase atuk zinga jiawani nakal tur chu tuti shar lo mi pachen khatte chuan an kidnap ta dei maile tin alandan chuan heng miswal pani te hi application drive an chu sak theina na athopui jeff le moli teroi anni bokani liang ko po in jiawanin kidnap atokani ti chu shezui ve in zong turin athok chuak ngala ZAWHTE ani ve de ro tho wang chuan ZAWHTE tong po shethiam vek liang ko chuan Khawlaia ZAWHTE ho chu mangchangkai hle bokin anzara chuan karlova miswal hovin jiawani andana mun po chu achui chuak theita ani warehouse ko chu thlengin kongka hon tuma a boilai chuan tu emo hian nunglama changin aron vo thlutop mai ni khoshelawa omzuin ni khwa shar le meu chuan jiawani bula chuan an lo phwar bet fel der to
Grelo te nuwa chuan Jeff le ami chhor te po chuan kalsan zuin an ep ruk shal na tura Japan ramazin chu an tum ni in alang bokani phuar be tlat an ni awang le atlai hma nge ya application chu lakir le angai si awanga du thlan tur dang nei talo liang ko chu an tlan chhuat theinan ZAWHTE ya ain ti chan nge chu ngain ain ti changta Jiawani po in athil mu chu makti tak zetin oi harsa ati nge mai mase in soifia vak na hun chu aomri lawangin liang kuwa po mishinga in ti changle in jefate zui tur chuan athok chuak ngala pakhat le pathum anni awangin atir lama phei chuan a hne lo lam lek lek ani ma se rei fe anin swal boy nu chuan vanei thak takin achung nung zo ka chang hlavin an application flash drive chu achu ke le theita ani hemi nu hian Jiawani hne na chuan achanga ZAWHTE a chang chin ani tak dan te chu shila tin an chia andona tangin kum kwa chu ala liam box si lo wangle Jiawani nen chuan mangai na khura an tluk lu le box se wang chuan adam chungin achanga ZAWHTE achanga mishinga chuan a hlen don ta bok ni in alang Jiawani eroin chu awang chuan liang ku chu dulau phalau hle in ka mangai na chehi angai reng thawang ti in nuk ul cheu chungin akwata ani hemi ni chang hian liang ku le Jiawani te chu in ngai zong ta tak takin a ZAWHTE ni na nen po Jiawani chuan mangaya asya thiam em to awangin liang ku tan po nun chu a ol sam to in a mangai le ama mangai em tu Jiawani bula chuan hlim le hadam takin a ve theita ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chhuale ma chuan Tlangval channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule